Aw hei vawiin chu ka u a kungah lawn mek a hei a la lian lutuk lo va kan par hnah hi la tam vak lo va ni in min chhun khalh a a eng vak lo heti lam atang hianin kan la leh chhin ange aw a lang chiang aw heti lam atang hian a eng a nih hi lo hawi lawk teh. Aw khi a lawn a nih hi kei ka lawn thei si lo maw ani zawk a lawn ta a nih khi pa hnah kan pa hnah lakna ten min rawn thawn thei lo va hei pa hnah huanah tlem kan nei ve a ka pa lo phun sa te kha a lo lian ve deuh hlek tawh a kan va lo ve a nih hi chuan tui kan pe nghal bawk a hei spinler ah kan sur tir a dhania kha dhania te pawh hi hma kan thlawh ka rawn tih lan tawh kha hei an lo lian ve tawh lutuk a hei an lo pawr ve tawh lutuk dhania te pawh hi maw lak an la hun ve tep tawh a sur tha char char khawp mai khut lamah khuan nakinah tomato tui kan pe leh ang. A nu hianin khawi laiah nge bean te kha ka ching thar a tih kha leh tui pek tel tur tih te kha nakinah va zawh ngai mai an te kha ka ching thar a tiin ka hria hei heti lampang hi kan ti fai deuh hlek bawk a. A hnah hlai pui pui kha pa hnah maw ka rawn ti tel dawn alawm Ka hmui a rep lutuk a ka inhnawih ling vawt a nih hi rama kal chung si hian maw. Tomato hmun lamah kan insawn thla tawh a hei tomato tui kan pe mek a a chhak lampang khi chu ka pe vek tawh a chuanin a thlang lampang hi ka u in a pe ve leh mek a ni. Khu ti lampang zawng khu kan la pek tur a nia khua hi hei ni tla deuh vek tawh a khua thim hma tawh a tunah chuanin khua thim tan tawh dawn a mahse ka pe tawh kha lai pawh kha hei he lampang hi ka la pe lo a ni mai aw a lei kha a lo ro lutuk a tui kha a va hip ro ve a. Kha ta rawn pek a har leh duh leh hetah ka rawn pawt chat leng a ka rawn pe leh mai dawn a ni. A then hi chu lian ve hluah hluah tawh a hei then hi chu la te ang reng a boruak pawh a rawn vawt ve deuh tan tawh. Umm kawr chung pawh ka keng lo a kha puan kha ka keng a kan kal thlan sang a vawt vak lo ang ka tia. Tui kan pe zo tawh a hei kan haw chho dawn mek a ni hei tomato hi an lian ve tawh tawh kan par ve tan tawh a nih hi then te chu maw. Tui chu kan pe zo tawh a hei kan haw chho mek a kawngah kan kal mek a huan kan chhuahsan dawn mek a nih chu heu khulai khu tomato hmun kha a ni a hei dania hmun kan thleng chho leh a nih hi awle hui a a hahthlak ve reuh khawp mai. Dania te pawh an lo tha tawh lutuk awle kan han kal chho phawt ange aw awi khi thla pawh a eng vo vo ni hi khita khi kan in kan thleng tep tawh. Aw hei in kan thleng ta e kan kuhva bag te kan in ngei chu.